Le, kan video min thlir sak tute in zavaiin chibai tha ber kan buk cheu va, kan video hma lamah a hmasa lamah te pawh kan sawi tawh ang khanin he kum 2026 hi in chhungkaw tan te, in mimal tan te, in kum that kum, malsawm in dawn kum ni turin duhsakna kan hlan cheu a nih kha, tunah pawh kan hlan zel cheu va. Tun tumah hianin Congress leh mnf tana huat awm, mahse dik bawk si chungchang kan sawi dawn a, chumi nih rual chuan zpm te pawh kha ngaihthat awmin la awm ngawt lo ula fuh viauin a rinawm a ni. A hmasa ah chuanin Congress dinhmun hi han sawi ta ila tun hma tangin a ni ang chu. Congress hi kum 1985 December ni 28 khan AO Hume a te khanin an lo din a, tunah hian kum 41 na an hmang chho mek a, India ramah hian kum 54 chhung vel ro an rel tawh a. Kum 1947 India Independence atanga 1977 kum 30 chhung kha ro a han rel phawt a, chuan khati laiah khan sorkar kha an han tla a hawlh a. Janata Party khan 1977 atanga 1980 chhung khan ro an rawn rel ve leh zawk a. Tichuan 1980 atanga 1989 kum ka chhung khanin sorkarna rawn nei let leh a. Tichuan 1989 atanga 1991 inkarah khan Janata Dal, National Front, tih khan i kum hnih chhung kha rorelna rawn chang ve leh a. Tichuan 1994 atanga 1996 kum nga chhung kha rorelna Central ah an rawn chang ve leh bawk. Tichuan 1996 atanga 1998 kum hnih inkar kha United Front khanin India ramah sorkarna rawn siam ve leh bawk. Tichuan 2000 leh pali atanga 2014 inkar kum sawm chhung kha ro an rawn rel ve leh a. Tichuan a faia India rama Congress in sorkarna an siam chhung kum 54 lo ni ta a. Tichuan bjp hi kum 1980 a din chauh kha a ni a, 1980 April ni rukah bjp hi din a ni a. Tunah hian kum 46 bawr vel chauh A ni a, India ramah hian kum 18 ro an relin India ram an enkawl mek a. Sorkarna siam hmasak ber hi 1998 ah khan an siam tan a. 1998 atanga 2004 inkar kum ruk chhung khan rorelna an siam a. Tichuan, tah chuan ah An han tla ve leh ren rawn phawt a, ti teh ang. Congress khan kum sawm chhung rorelna a rawn chang ve leh a, 2014 atanga tun dinhmun 2026 thleng hian kum 12 a vaia chawh rualah chuan kum 18 chhung kha ro an rel mek a, an hun tiam an ministry kal zel tur ngaihtuah chuanin kum 20 chuang kha ro an rel thei dawn a ni tih te pawh kha han sawi ta ila. A chhang tah chuanin ngati nge khatiang kha kan rawn sawi det duat kan han tih chuanin Congress hi National Party ah chuanin a upa ber an ni a, party ah chuan kan sawi sual loh chuan India rama party din hmasak ber te pawh an ni ang tih ila kan sawi sual awm lo ve. Chutiang te chu a ni a, tah chuan India ramah pawh hianin Mizoramah pawh hian Congress hi a rawn awm tanna chu 1972 chho bawr velah khanin UT kan ni a. Chumi hma chuan 1959 Assam Legislative Assembly ah khan Mizo Union te kha khanin Congress Parliament Party kha an zawm a. Tichuan 1972 a UT kan nih khan Mizo Union kha Mizoram UT-a sorkarna siam hmasa ber an rawn ni ta a, tichuan Pu Chaw Chhunga kha Mizoram Chief Minister hmasa ber kan tih thin kha a lo ni ta a ni. Tichuan hun lo kal a, 1974 ah UT sorkarah khan Mizo Union leh Congress te kha an lo inzawm ta a, an lo in merger a, tichuan Mizo Union kha a bo ta a, Mizoram Pradesh Congress Committee tih kha a lo ni ta a ni. Tichuan, kan kal dawr anga Congress hian Mizoramah hna tam tak an thawk a, sorkarna an siam rei ber bawk a, kum 22 ah chho bawr vel sorkarna an siam tawh a, chumi nih rual chuan tun dinhmunah chuanin a lema kan hmuh ang hianin Congress hi Mizoram party kan neih mekah chuan a te ber te zinga mi an ni a, bjp te pawh an awm a te pawh kan lo ti maithei amaherawh chu sorkarna siam thei party pathum kan neih mek te zingah A PC te pawh kha then te chuan in rilru a lo awm awm e, amaherawhchu tunah chuan beisei an sang lutuk tawh lo va. Congress, mnf leh zpm tun dinhmunah chuan Congress hi party te ber an ni tiin sawi ta ila. Assembly House-ah mla pakhat chauh an neih piah lamah. an beisei angin an che tha lutuk thei lo va, chu chuan in chhan hrang hrang a nei thei a, an tlak hniamna, an tlak chhiatna kan ti dawn nge nia an lo ngai haw lo tur a ngai ta ila, kum 2018 atang khan a intan tiin sawi ta ila, khami kum inthlan hmaah khan Pu Zira khanin Congress chhuahsan khanin mnf a zawm kha a ni a, ka tih lai khan Pu Zira kha Cabinet Minister a nih mai piah lamah Home Minister a ni a, Saitual District a bial chhung District pek a duh a, amaherawhchu Congress lama hotute khanin pek an rem tih lo vang khanin chhuahsanin mnf a zawm a, mnf ah khan a in-candidate a tling a, mnf khanin Saitual District khan pe chhunzawm kha a ni nghe nghe a. Pu Hawla kum 2018 a Congress President a nih lai khanin Pu Zira kha President khan nih chhoh tir ta se inthlan dawnah khanin a 2018 ah kan inthlang a, Congress an tling zo lova mnf in sorkarna an siam a, 2021 ah Pu Hawla khanin politics atangin chawlhna an han puang rup a, tah chuan Congress khan tla hniam rawih rawih a, a tih loh theih lo a ni. Khatah khanin 2028 ah khanin Pu Hawla khanin Pu Zira kha President nihna kian ta se tun ang em em hian Congress hi an hniam lo ang tih kha a rin thei a, keimah lo hmuh ve dan te pawh a ni a, video thenkhatah te pawh kan siam tawh kha. Chutiang dinhmunah te chuan an ding mek a, amaherawh chu Pu Zira kha a ni ta lo va, Pu Hawla an tling lo va, 2018 inthlanah 2021 ah an chawlhsan a, party atangin a inhnawk dawk ta a, Pu Sawta ten an han enkawl a, 2023 inthlanah Pu Sawtan a kaihruai a, an chet that loh zia chu kan hria a, tun dinhmunah Assembly House ah mla pakhat chauh, seat pakhat chauh an nei a, chutiang dinhmun te chu an ni a. Pu Sawta te pawn kum a lo tam a, an han chawlhsan ve leh a, tunah chuanin Congress President chu Pu Lalthanzara Pu Pate kha a ni mek a. Pu Pate hianin Congress sorkar hi sorkarna a siampui ka ring lova, an ti thawr ang e. A chhan chu Upa te hi pa tha tak a ni ang mimal tak chuan ka rin danin van inhnim hnaih leh hriat ni loh chuanin tlangkam titi tanga han sawi mai hi chu kan lo sawi sual thei bawk a, amaherawh chu tunah tun dinhmunah hian pupa te hi a kum a tam ve tawh khawp mai a, kum 77 chho bawr vel a ni ve tawh dawn a, kum 2028 ah chuan inthlanah chuan kum 79 vel an ni ve tawh ang a, Bible a mihring dam chen chu kum 70 nia chakna avang kum 80 pawh a ni thei e tih kha a ni a, chutiang chho chu an hnaih tawh dawn avangin politics ah chuanin an hun chawhnu lam an hmang mek tawh a, an chawlhsan meuh chuan tar at kan ti dawn nge nia tawng mawi lo ni lo se ah tar kunin ah Bawhzui tawh mai dawn chutiang dinhmun an din tawh avang chuan an hun hi an ngaihtuah chhian a ngai a, an political party lo tlak hniam dan te, lo tluk chhiat dan te an hriat chuanin ai keini zawng kan chawl hun tawh tih ngaihtuahna an siam thiam hi a tul tawh em em a ni tih te kha rilruah chuan han awm ta se la. Pupa te hi a thusawi hi a nem ka ti thin ang reng khawp mai a, ah an mahni pa a political party chhungah chuanin thusawi tha tak pawh a lo ni maithei amaherawh chu ah mipui mimir ah party a ruh lem lo amaherawh chu vote nei hi tam zawk a nia chutiang te tana ah thlan chak awm ah thlan theih tur dinhmuna ding tur chuan kan party leader te hianin Thuneihna an hman thiam a ngai a, thusawi an thiam a ngai a, an tih tur pawn puan chhuah thiam a ngai a ni tih te pawh kha hre ta ila. Congress hianin President tur rintlak mitlang leh mipuite beiseina pe thei tur in neih vat loh chuanin kum 2028 ah hianin tuna in awmna ngai ang in seat hi chu in la luah leh ang Pu Nguna hi a tha em mai a, Lawngtlai West ah hi chuan a hneh sawh khawp a, chuvang chuan Pu Nguna hi chu la tling leh in lo ring turah lo ngai ta ila, chu pawh chu sawi lawk thei a ni hauh lo va. Chutiang a nih avang chuan 2028 inthlan pawh hi lo hmachhawn ta pawh ni ula, in beisei hi chu in inkhum kher lo mai thei a ni, beisei sang viau thei dinhmun in ding lo mai thei a ni te pawn sawi ta ila. Chutiang a nih vang chuanin tuna In party ina in aupui leh tum NLUP te pawh hi Mizoram mipui hian a nih dan hi kan hre tawk tawh em aw tih theih te pawh a ni a. Chumi a tichiang deuh tur chuanin Pu Hawla khanin a interview ah khan NLUP hi development programme a ni lo a ti hlauh a ti tlat mai a. Development programme ah i rawn siam a, mipui nawlpui mimir ina kan chhawr tangkai theih tura i rawn her danglam a nih chuan chu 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 chuanin thui takin in dinhmun te pawh a thli a hril dawn a, a la sawi theih dawn a. Chutiang te anih vang chuanin Zoram mipui te hi eng policy tha nge, eng manifesto tha nge min hlui dawn tih kha ngun takin in ngaihtuah ngai a. Tuna NLUP in kalpui dan, in kalpui tum dan a hi tun hma lama kum 20 kal ta lama in lo kalpui dan nena a in la in zul tho chuan mipui te kan beidawng a, kan vote tling chuang lovang cheu tih kha in rilru awm ta se la. Tunlai thalai te milin maw tunlai chuan thalai ten entrepreneurship te kan uar ta entrepreneurship development chungchang te pawh a kal zel khatiang mila inher rema hmasawnna tun hma a lo neih ngur ngur ah khan thalai te ka in ham buai tawh lova thalai tam zawk te hian mahni company din te mahni eizawnna bun te kan duh a kan ngaihtuah tawh avangin chutiang mila in policy, in manifesto tur in her rem fe nih loh chuanin rin ai takin in buk hi rit lovang tih hi sawi lawk thei a ni. Amaherawhchu chutiang hre rana thalai te sukthlek hre rana in policy te rawn siam rem a, hma in la tak tak a nih chuan tah chuanin in dinhmun chu thui takin a hril dawn bawk a. Chumi nih rual erawh chuan tun dinhmuna zpm in a hman laknaah hianin duhkhawp lawn tam tak awm mah sela policy hrang hrang ministry hrang hrang kan lo hrawn tawh te ngaihtuah chuan zpm hi an che chhe lova chung vang te pawh chuanin zpm ah hianin mipui te hian rinna an la nghat leng a sanghnih 28 ah hi chuanin tuna seat 27 nei atangin seat 30 panga chho bawr vel hian kai mai engemaw tih ngaihtuahna keimah chuanin ka lo nei a chungte pawh chu ka lo hmuh dan te pawh a ni. Chutiang dinhmun atanga in insiam rem tur chuan tuna NLUP in kalpui mek danah te, in kalpui tum zel danah hian mipui mimir te mar rawn dek thei tur anga in rawn siam rem kha a pawimawh dawn a ni tih kha hre ta ula. Chu chu in thatpui tur leh hma insawnpui tur pawh a ni ang tih kha rin thei a ni. Tichuan mla in neih theih tur zinga mite han en hianin mithian in nei mi mithian ni chuang miah lo a ni. A then chu IAS retired te an ni a, a then chu MPS retired te pawh in nei in nei a, a then chu sumdawng a lian sumdawng hausa te pawh an ni a. Chumi piah lamah chuanin mla lo ni tawh te, Minister of State lo ni tawh te leh Cabinet Minister lo ni tawh te pawh engemaw zat in la nei a ni in mla candidate neih theih tur zingah hianin chutiang te ni vang chuanin party chhungah chuan in te hauh lo experience nei tha tak tak awmna in ni. Chumi a nih rual erawh chuanin in Chief Minister ber tur, Ministry khai ber tur ah khanin mipuite rilru a ngheh lova, mipuiten an rin zawh nih chuan si loh chuanin sorkarna siam hi chu a harsang tih kha a rin thei a ni. Chumi ni vang chuanin tun dinhmunah hianin kan party hi kan tla hniam khawp a tia nangmahni leh nangmahni ah nge niang revival te in thlen tir a, in insiam rem a, in her rem a nih chuan Sanghnih 28 ah hian mla panga atanga sawm te chu in nei chho ve thei mai thei mahna chutiang dinhmunah te pawh chuan in ding a, chuvang chuanin insiamremna hun in la neih hi in hman tangkai thiam kha pawimawh dawn hle in kan ring a, kan duhsak pui cheu ni tih te pawh kha an sawi ta ila. Central ah kha leh chen sorkarna an lo siam tawh a, chumi nih rual erawh chuanin state ah erawh chuan a dan a dang thin tih kha a hrechiangtute pawhin niin a rinawm a. Belh han belh leh hram kan duh chuan Congress party chungchang bikah chuanin in candidate na In party aiawha thusawi thin te, in thusawi dan kal hmang hi tunlai thalai politics khawvelah pawh ni se, eng khawvelah pawh ni se, entertainment khawvelah pawh ni se, vote nei tam ber te hianin in au dan te, in awki te hi kan ngaihnat zawng a ni tawh lo tih hi inhriat a tha a. Party dang va bei a, va nek sawr a, va tih chiah mai hi tun hma chuanin Tunhma politics ah chuanin a mi chak nia kan ngaihna chu, kan hmuhna chu leh kan hriatna chu ni amaherawhchu chu tunah chuanin khatiang insawisel bawih bawih te, inchek sawlh bawih bawih, indiriam bawih bawih kha tunlai thalai tein kan ngaina tawh lo ni tih hi inhriat a tha a. Thalai te vote nei tam ber kan nih tawh avangin chutiang anga thalai te hnena tlana tura in duh nih chuanin in thusawi dan ki hi inthlak a hun tawh a, chutiang a nih loh chuanin thalai te hi in ti beidawng anga thalai te hian in hnung tho ang tih te kha a ngaih rilru awm ta sela a tha in a rinawm a ni. In dinhmun tih makmawh in tih hmasak ber turah chuanin in Chief Minister candidate tur anga in hisap leh in President ni mek hi siam danglam kha in mamawh hmasa ber te zinga mi ni ang tih te pawh kha han sawi ta ila a tha in a rinawm a. Ministry kal mek zpm ministry kal mek ah an tih that te pawh awm ang a, fakna chang te pawh hre rawh chu chu thalai te hnena intlak natna zawk tur a ni tih te kha hre ta ula. In sawisel reng chuan nangni pawn a in tih theih loh an tih si a, in sawisel i inrawlh fo chuan thalai te in tlan a lo telh telh ang tih kha a ring thiam ta ila a tha awm e. Tichuan Tun dinhmunah kan sawi tawh ang khanin Congress hi in dinhmun hniam lai ber, inchhiat ber lai hun te zinga mi ah in ding mek a. Chumi tichiangtu ah chuan Dampa by election ah khanin General election 2023 ai khan Dampa bial by election ah khanin in vote share, in vote hmuh kha a tla hniam nasa a ni tih te pawh ka hre ta ila. Chumi nih rual erawh chuan LADC lamah Pu Nguna. zarah ti teh ang tawngmawi lo ni lo se seat seat khat 20 20 inthlana seat khat nei ah khan seat sarih a in rawn kai dawr mai a, chutiang erawh chuan lawmna tur in neih te pawh a sang viau ang tih te kha rin thei a ni. In la chhe vek lo mla tur pawh candidate tur pawh tha tak tak in nei chutiang te pawh chu mipui te hian an hria ang tih kha ring ta ula. Tichuan reilo te ah thla ten thar anga February kan kai chhung a reilo te ah Aizawl Municipal Corporation kan inthlang dawn a, chutiangah pawh chuan intlang au dan turah te party mi leh sa atanga candidate inset dan turah te pawh ngaihtuahna ngun thluk taka inchen kha tih mak maw a ni ang tih te pawh kha han hre ta ila tha ang e. Tichuan, a dawt lehah chuan mnf chungchang hi a ni. Mnf hi tun dinhmunah chuanin party sorkarna siam theiah chuan dinhmun a lei ta a luah in ni a, dinhmun lai lum luah te zingah te pawhin an la awm thei a. Tah chuan Opposition party lian ber in la ni a, mla, opposition mla pawh mi sawm lai in la nei thei a, chutiang in ni vang chuan in dinhmun hi a chhe em em han sawi theih tur in nih lem loh lai karah zpm an rawn sawrkar a, kum tam tak Sangzikua 86 inremna kan nei atanga In tih ngei ngei tur Pamra te hmun hma in pek in tih fel sak theih loh. Zpm sorkar kum hnih tlin hma rawn tih fel sak te hian in hmai chu a ti bal viau mai a, in mawng a rawn hlim viau mai a, chungte pawh chu in han insawifiah thin na chu kawng lehlamah chuanin insawifiah sen hi a nih lohna lai te pawh a awm a. In sorkar hun laia AR Assam Rifle sawn chhuah tur Ministry of Home Affairs ina February 2019 thuchhuah a rawn siam tawhah te pawh khatiang te pawh khan in thlen chin chu khati lek kha a nih avangin zpm sorkar in a rawn ti a, hma rawn lak takah chuan in mualpho zel a, kutthlakna te hmalakna chu in nei kan tak Teh meuh mai chungte chu Zoram mipuite pawn kan hria a ni. Marawh chu a hmawr bawk tun i lai tak hi pawimawh lai thin a ni a. Dampabial by election ah in vote share a hma aiin a pung a, 2020 khan vote 6218 kha Pu Lalrintluanga Sailo khan a hmu a, 2025 by election ah Pu Thangtea Doctor R Lalthangliana khan vote 6981 a rawn hmu a, in vote hmuh punna hi vote 763 laiin a rawn pung chho va, chumi avang chuanin lawmna tur te pawh a ni ang a, ah opposition ni chunga by election a han tlin te hnehna han chan hi chu thil lawmawm a ni a, chutiang dinhmunah chuan in rawn thleng thei a, amaherawh chu chu ti laia inrilrua awm tur leh Zoram mipuite ngaihtuahna awma chu ah Minorities tamna hetianga opposition zawn tling thei nih chuan chum leh pa hi an hmang nasa nga tih hi Zoram mipuite thlir dan a ni a. Chumi piah lamah chuanin tu tu te emaw sawina tawngkam te pawh awm a ni tih te pawh hre ta ila, a nih tak tak phei chuan insiamremna hun tha tak innei tur te pawh ngai ta ila thain a rinawm a. LADC inthlanah vote hmu sang ber a bial hauh hnem ber in ni a, seat riat in la a, amaherawh chu che tha viau a in in ngai a, zpm te in han deu rualin 2020 ah erawh chuan seat 20 in nei tih kha in theihnghilh ta em ni aw tih theih tur a ni a, seat 20 atanga seat riat a tlak thlak chu a na viau a ni, seat 12 lai in chan a ni tih kha in hriat a tha a, chuta tanga tho chhuak leh tur chuanin in in ruahman ve fe emaw ngaihtuahna in sen ve fe te pawh kha thil tul tak a ni ang tih te pawh kha rilruah chuan awm ta sela, tun dinhmunah zpm nen sorkarna intawm in an siam a, theihtawp chhuahin in kal hi a tul tak meuh meuh va, tun dinhmunah chuanin dinhmun tha tak anga la ding in nih rual hianin inthlan leh erawh chuan a che chhe ber zingah party a intel thei a ni tih hi inngaihtuahna dah ta ula, chu chuanin thui takin in dinhmun hi a siam thain a siam tha lo thei bawk a ni. 2028 inthlan kan nei leh mai dawn a, hei kumin 2026 vel lo paih phei chuan kum hnih tha ang chauh awm tawh tur anga chhut thei a ni a, chumi ni vang chuanin chumi hunah chuan eng policy hi nge rawn tlang au pui leh dawn tih hi ngun taka in ngaihtuah ngai a, SEDP in ti dawn nge, nuaih thum sem te kha in rawn ti leh dawn nge, Tun atanga in aupui loh chuanin mipui, Zoram mipuite ah hianin in manifesto, in policy hi in tuh hman lo vang a, chu chuanin inthlanah vote tlak lovah maw, vote chhan tlak lovah hian an hmung cheu tih kha thil awm thei nia, chumi ni vang chuanin hun a tlai hma leh hun in neih lai hian insiam rem kha in tih mak maw niang tih te pawh kha rilru ah hre ta ila a tha viau ang tih kha bul tan han ni ta sela. Mnf hian buaina lian tak In nei mek em? Ti ta ila, a nih loh chuan in hmachhawn thuai dawn te pawh ti ta ila kan sawi sual lo tur a ngai ta ila. Tuna in President Pu Rama hi kum 82 a ni mai dawn a, July ni 13 ah 2028 General Election ah chuan kum 84 a ni tawh dawn a. Chutiang hun te ngaihtuah chuanin a fit vak tawh lo ang tih kha mihring thlirna atangin a ni a. Bible-ah pawh kan sawi tawh ang khanin mihring tam ten chu kum 70 a nia chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e tih a ni a. Chutiang dinhmunah chuanin a inding chho tawh a. Tah chuan in Party President-a hi inthlak emaw inthlanna te in nei nih loh chuanin rin ai takin 2028 inthlanah hi intlan a lo vang mipuite ah tih hi a chiang a ni. Chu chu tuna mla sawm in neih pawh hi heng seat pawh hi in hum zo lovang tih hi thil hlauhawm tak a ni. Chutiang i tei ni vang chuan 2028 inthlan hisapa in che nih chuan in President hi inthlak a hun tawh a, in Chief Ministerial candidate tur hi Mizoram mipuite intlang au pui kha a hun tawh a ni. Chu mite ah pawh chuanin inthlan chhuah te a zirin chu mite ah chuan mipuiten rinna an nghah leh nghah lova zirin intlingin intling lo ang tih te pawh kha thui tak a la hril dawn a. Congress puala kan sawi ang deuh khanin Mipui hi kan fing tawh a, thalai te kan fing tawh a, media chak tawh chuvang chuanin in manifesto zir te hianin kan vote tawh dawn cheu a, thalai te hianin in tih tak tak leh tih tak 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 loh hi kan thlir cheu a, chumi mil chuan kan vote tawh dawn cheu ni tih te pawh kha hre ta ila. Kum 2028, 28 inthlanah Pu Rama hi in Chief Minister tur a la rawn nih leh chuanin term a zawh chuan 2033 a nih chhoh chuanin kum 84 chho bawr vel te a ni tawh ang a, tunang vut vut chuanin chak tawh dawn lo va, chutiang thlir ah chuanin insiamremna hun in neih kha in tih mak maw ni tih kha a inrilru awm ta sela. Tichuan, Mnf hi a tluk erawh chu in tlu chhe mai lovang a, amaherawh chu in insiam rem leh siam rem loh karah khanin tuna Congress dinhmun hi in chan theih a ni tih kha in hriat kha a tul a ni. Congress dinhmun kan sawi tawh a 2018 ah Pu Zira kha President nih tir ta se tun ang em em hian Congress an tla chhe lovang kan ti a, chutiang chiah chuan a number ah pawh 2028 a rawn ni leh chiah dawn a, tah hianin mnf hi insiam rem tur chuan in President in thlak loh chuan in hmakhua hi tuna ah Congress dinhmun aia chhiah hian in la ding thei a ni. A chhan chu mnf te hi chu regional party an ni a, Congress te chu national party an nihna laiah state ah han tlak chhiat chang pawh nei se mahse central ah national party an nih miau avangin tluk chhiat tak tak kha a awm thei lo va ni. Mnf te, zpm te, PC te kan tih erawh chu regional party in nih avangin intluk chhiatna hi tluk chhiat hlenna ah a thleng thei a ni. Tunah te pawh ngaihtuah ta ila PC te pawh an la thi lo ve, an la awm ve ṭek ṭek amaherawh chu mla pakhat nei tur pawn an tan chuan thil harsa tak a ni tawh dawn ni tih kha thil chiang sa reng reng a nih zia te pawh a ti chiang tu an ni awm e. Tichuan, tuna in dinhmunah hianin aw Pu Zoramthanga hian ti teh ang, mnf hi a hmangaih tak tak a nih chuan, A aiawhtu tur party president tur hi a ruat emaw party president thlanna hun hi huaihawt a tul tawh tak zet a ni. He kum hnih tha la awm chhung hianin party mi leh sa te chuan tute pawh in party president ni rawh se an pawm mai thei. Amaherawhchu Zoram mipuite party mi leh sa nghet ve lo vote nei tam zawk si te rilru sukthlek ngel nghet taka din a an ngaihtuahna sen tir tur chuanin in party president tur in chief ministerial candidate tur hi in thlan chhuah kha thil tih mak mawh tawh a ni a, chumi nih rual chiah chuanin in manifesto te pawh a rang lama intlang aupui kha a tul tawh tak zet zet a ni. Mnf ah hian President emaw Chief Minister ni thei tur hi pahnih thum vel chu in awm em aw ka lo ti a, keima han thlir ve dan atang chuan tlem a langsar deuh ah chuan tuna Senior Vice President ni mek Doctor R Lalthangliana te, Pu Vanlalzawma te leh Pu Lalchhandama Ralte Leader of the Opposition Assembly House a ni mek te hi a khan ber ber te in ni a, a kum lamah pawh Pu Rama te ai chuan in la nau deuh va, in ti tuai te pawh an la mam nalh deuh va, chutiang dinhmunah chuan in ding a, amaherawh chu anmahni pathum nangmahni pathum ringawt atang pawh hianin vote hi la dawn ta ila, Pu Thangtea duh engemaw tawk an awm anga, Pu Zawma duh engemaw tawk an awm anga, Pu Chhantea duh hi engemaw tawk in awm dawn, chumi ah chuanin in party mi leh sa chhung ngei ngei pawhin buaina hi chu in tawk dawn tih kha a chiang reng reng a ni. Chumi ni vang chuan In nangmahni party chhunga in mi leh sa te kha in thu hneh phawt chu a ngai a, chutiang tur chuan tuna in President ni lai mek Pu Zoramthanga dinhmun hi dinhmun pawimawh tak a ni a, kei chu ka kum a tam tawh ka lo chawl tawh dawn, ka aiawh tur hi ka ruat emaw kan thlan tura hi kei pawn ka pawm a ka tawmpui a kan party kal zelna tur tana mit pawimawh a ni tih a nangmah pawn a Pu Rama ngei pawhin a Thu hnih khat a i delh kilh leuh hlek loh chuanin party chhungah hianin buaina hi a awm thei a ni tih ka hre ta ila. Congress in Congress mi leh sa engemaw tawkin Pu Zira leh Pu Lalrinliana Sailo pawh an chhuahpui an zui nih kha khatiang dinhmunah khanin in ding dawn a. Chu chu party dangte leh media te chawtui ber hi a ni chho mek dawn a. Chuti lai tak chu mnf tan chuan a lungchhiat thlak viau thei ang tih hi kan rilruah khanin kan dah kha pawimawh a ni. Pu Zoramthanga hian mnf party president ni chunga 2028 General Election hi a hmachhawn pui cheu nih chuan mnf hianin tuna in seat neih seat sawm hi in pha tawh lo ang tih hi keimah chuan chiang takin a sawi ngamin ka hria a. A chhan chu sawi leh sawi hnu kawng hrang hrangah zpm in hma rawn la a, tih thei reng ang lang si in ministry lai in ruling lai in tih lo tam tak a rawn tihna zawnah hian Zoram mipuiteah nangmahni party mi leh sa te ngei ngei pawh ni se, pamra mi leh sa te pawh ni rawh se, nangmahnia mnf party a beiseina sang tak hi an nghet lo ang, an nghat tawh lo ang tih kha chiang takin a sawi lan theih bawk a. Chumi piah lamah chuanin 2023 General Election-a mnf tlinna hi han en det det ta ila, Mamit-ah te, Lunglei District-ah te, Lawngtlai-ah te leh hi chuanin a ning takah chuan minorities tamna zel an tling a ni. Dik taka sawi chuanin Hachhekah te, Dampa-ah te pawh nia, Thorangah te, West Tuipuiangah te pawh nia. Khatiang zawng kha a ni a, tichuan Lawngtlaiah pawh ni se Tuichangah te khatiang maw Lawngtlai i khatiang kha an nih zel avang khanin thui tak ngaihtuah chuanin Pu Chhantea a dinna Tuivawl lamah te pawh ni se khatiang ngaihtuah chuan minorities tamna zelah hianin mnf hi an tling a, chutiang dinhmun a nih chuanin Tun dinhmun atanga han thlir let chuanin advance deuhin han thlir ta ila, tun hnaiah Mamit leh Vairengteah kuhva an hralh that zia, vaibelchhe engmaw zat an lei zia te kan hmu a. Kha kha enge chhan kan tih chuanin mnf sorkar laia Myanmar atang kuhva ro tawlh a hluar avang khan Mizorama kan thar cheu a hralhna kha kan buai a ni. Chumi chungchangah pawh chuan video te kan rawn dah thin a, khati hun laia an Home Minister leh Taxation Minister khanin kan mit kan siai a ni tih chungchang te pawh Video kan rawn dah thin a. Tin, sorkar hian haider hun a nei em a tia, he house zawm takah hian group leader zawm tak Pu Zodin Tluanga ral tein February ni 25 khan, nikum February ni 25 khan kuhva chungchang hi a raise tawh a. Tah chuan central atangin lo dang rawh u an ti a, mahse Mizo ten an hlawkpui vel awm mawle tiin kan mit kan siai a tih ka sawi a ni. Chu chu haider tih nen chuan a inthluk thuakin ka ring. Khatiang kha a nih avangin dik taka ngaihtuah chuan sawi chuanin Mamit lamah te, Kolosib lamah te pawh hianin rin ai tak chuanin 2028 inthlanah hianin in tla na tawh kher lo ang tih kha a rin theih viau mai thei a ni maw? Chutiang te chuan a ni. Hmun taka ngaihtuah chuanin mnf seat hauhna constituency ah hianin inthlanna hian han awm leh chiah se chuanin sum leh pai Mla candidate ten inseng nasa viau a, a lei a in in lei tling leh a nih deuh thaw loh chuanin seat chan hi seat hnehna chan lei harsa viau tih kha a rin thei a, in lei tling leh tur pawh chuan a risk a sang viau ang. Tikhawp hian zpm in hma rawn la a, an hmalakna infrastructure ah te lian tham ah te awm lo mahse kut hnathawktu te Mizorama vote bank te ah hna tha taka an thaw avangin hma nasa tak an lak avang hianin Tling leh ngei tura inbeiseina nena nuaih tel, nuaih 20 30 tela inlei tlin leh tum chu a race a sang viau mai thei. Tling lo ta ula intlakna kha sang dawn a ni. Chuvang chuan 2028 General Election lawm tur hi a ngaihthlak nawm dawn a, thlir hi chak awm. Hei kum thum dawn lai a lawm atang pawn kan lo thlir chak nghal em em mai ni a chutiang dinhmunah chuanin. in ding mek a ni tih kha in inhriat a ngai tak meuh meuh a ni. Ah, an mla, mla in neih mek, mnf in in neih mek te tan pawh hian an bial ngai din nawn leh hi a hrehawm tawh mai lo maw le aw, an an huphurh tawh mai lo ah mai lo maw aw tih ngaihtuahna hi ka lo nei thin a. A pakhat an sawi ta ila East Tuipui bialtu ah kan hria ang a. Samthang lamah khan zikhlum an thar nasa khawp mai a tum khat kumin liam ni kum 2025 kha niin ka hria ka hriat chhuah loh chuanin a video te pawh Facebook ah te pawh kan lo hmu a an chek chhe mai mai ni ei zep lo sawi chuanin tah khanin a bialtu mla khan engtin nge a tih kan tih chuan party office mnf hnam runa a sawiah chuanin zpm sorkar te phai lam atanga zikhlum rawn lei te Dang an rawn phurh luh te dang chat turin ka ngen a, tiin a sawi a. A pahnihna Samthang khua kan sawi leh mai, kan pute khua nia, kan bawk chik deuh mai. Samthang khua hi zikhlum chinna ram nei tha a ni, tur hma atangin an thar tha thin a, engemaw tih tin theihtawpin ka lo pui thin a ni. Zikhlum an hralh tam, an thar tam chuan harsatna an tawh ve chang te pawh awm tho. Mahse kuminah khanin hei sorkar thar hi i ah hian rinna an nghat a, an beiseina a sang em em a. Kun hnathawktute thlai thar man man zawkin kan ngaihtuah sak dawn a, market te pawh chutiang khatiang an ti a, inthlan hma atangin an au hla a ni a. Chuan kan bialah pawh Khaw dang dang te pawh a ni e. Samthang chuan Zikhlum hmun chu an han ching uar ta deuh bawk nen an thar tha ta em em a. Tichuan an mang anna ber chu Silchar atanga thar hi a inrual tlat mai Zikhlum. Tichuan sorkar an lo kal a. Kan CM te an hmu a, Agriculture Minister te nge Minister dang te pawh an hmu aniang. An ngen ber chu kar khat tal zik hlum i min dan sak ula, kan thar hi kan hral zo hman vek ang a, kun a thawktu ten kan hah man kan hmu ang, kan thawh man hi awmzia nei ang tiin an rawn dawr a ni. Mahse beidawngin an haw tir ta a. Minister pakhat tawngkam phei chu a ni ni phei chuan mak ka ti a. E, Silchar ai tlawmin zuar ula in hralh zo rang ang chu min lo ti a ti. A mak hi ka ti. Khawiah nge kun hnathawktute ti a au au a, anmahni tawng chhana sorkar tumtute kha an han sorkar a, kun hnathawktuten harsatna an tawk a, Sum an dil lo. Tanpuina dang an dil reng reng lo. Kar khat chhung tal Vaireng te lo lut tur hi zik hlum hi min dan sak thei lo ami an ti mai a ni. Silchar ai tlawmin zuar ula an lo ti daih. Chu chu maw he ram tana kun a thawktute hmangaih ber a inchhal te chuan An lo sawi leh a va beidawn thlak em? Ka bial tan chuan ka rilru hi na ngawih ngawih. A eng pawh ni sela, motor phurna tur chu engemaw zat ka rawn tum ang ka ti ta a ni, mang ang lutuk a. Khang ho lo ka hla tute nge mnf an ni lo. Association ah khan zpm hruaitute an lo kal thla a, an pute bulah nget ngawl takin an rawn ti, hlawhtlin pawhin beisei. Anmahni a nih chu zpm sorkar tura theitawp chhuahtute kha hruaitu an awm a, hotute chu rawn dawr a ni. Samthang an thlen chho hnuah min rawn phone ta a. Ka pu kan mang ang tak zet, kan beidawng tak zet sorkar ah hian rawn ti a, a ni maw? Keini hunah pawh khan khatiang khan harsat chang chu awm mahse hetiang hian harsatna lutuk a awm ngai lo. Chutiang dinhmunah chuan kan ding. Tunah hian Khankawnah zikhlum a thar leh dawn, a tlai deuh. Kan sorkar hian engtin nge a tih dawn? Kut hnathawktute Sorkar a inti bawk a. Khankawnah te Vangchhia te pawh an la thar dawn zikhlum. He sorkara kan beiseina, mipuiin an beiseina hi kum khat leh a chanve chhung lek hian an beidawng hman ang tih a hlauhawm khawp mai. Khatiang kha nia, Kei chu bialtu mla kha ni ta ila truck lian ka hire chho anga ka tlan chhoh pui anga an zik hlum thar kha ka phurh thlak sak anga Aizawl khaw chhunga a zawrhna ka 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 ngaihtuah pui tih kha keimah chuan ka lo ngaihdan a ni a. Covid lai pawn food chain te kan tia supply chain te kan ti a tih khawp khanin kan kalpui thei nih si chu ngati nge khati hmun kha lawm Democracy kan nihna a mipui tena kan duh zawng tak kan thlan chhuah te ina hma min lakpui dan tur lai chu khatiang kha ni tih kha keimah chuan ka rilru a lo awm a, mla ni la chuan aw truck lianin ka phurh thlak sak ang kutah a zawrhna ka ngaihtuah mai tur a ni a ka lo ti a, phai lam atanga zikhlum kha rawn phur luh kher phur luh kha tih tawp kher a ngai lo tiang khan hma lakpui ta se chuanin ah Inthlan leh 2028 ah pawh vote leh chak awm, thlan tlin leh chak awm hliah hliah tur hian mahni leh mahni kan insiam thei a ni tih te ka hre ta ila. Khati lai kha ngatinge remchangah hian kan lak thin loh. Ruling party va sawi chhiat duhna hrim hrim. Maw, va tih hming hleu tumna hrim hrim zawnga political game kan khelh chhung chuan term khat mla bak hi nih tak tak hi a har viau ang tih kha a hre tel ta bawk ila, a tha viau in a rinawm a ni. Engtik ni emaw chuanin politics hi ka la luhchilh ve dawn a, keipawn ti teh ang. Mla emaw Minister nih hi ka tum a ni, ka inbuatsaih mek bawk a, keima thiamna finna a tlem ang ngaihtuahin theihtawp hun lawmah hian ruahmanna te siamin ka inbuatsaih ve mawlh mawlh a, a tunah hianin mla ah hian lo in candidate dawn ta ila ti teng maw, hawi bial pawh lo vil dawn ta ila Ka manifesto tur mimalina manifesto tur ka insiam ang hi point 14 ka siam chhuak tawh a, chutiang khawp chuanin ka lo inruahman ve anih chu. Ruling mla kan ni emaw, opposition mla kan ni emaw, kan party in manifesto policy a neih piah lamah hianin mla tin te hianin nangmahnina mimalina policy in neih, manifesto in neih hi in tih mak maw ni tih kha hre ta ila. Tah chuanin kan party khan sorkarna kan siam kher lo maithei maw? Opposition pawh kan ni maithei, chutiang dinhmunah pawh chuan ding ila min thlangtlingtute tana thlantlin man awm, thlan na awm kan nih zel theihna tur atana keimahni policy kan nei hi kan tih mak mawh a ni a. Chung ka policy keimahna 14 ka lo duan ve te chu engtik hunah pawh hianin In candidate pui dawn ila a rin tlak reng tur maw bial tan a tangkai reng tur a nih hi pawimawh a ni. Chutiang tur chuan keimah pawn ngaihtuahna ka seng a, sawi ka chak hle mai a, amaherawhchu chu ka sawi chuanin nakinah min lo copy luai luai anga kan din hunah min mi dang tih dan copy te min ting tih te pawh kha a hlauhawm a, chutiang chuanin ka lo inruahman lawk tawh a. Han let leh lawk tawh ila Dampa bial by election ah khan ngatinge Vanlalsailo kha a tlin loh tia keimahna video kan han siam chungchangah te pawh ruling party mla nih turna ah khan a innghat thui lutuk kha tiang tur kha a ni lova, amah khan policy a nei ngai a, manifesto a nei ngai a, chu chu a tlangau pui a ngai a ni. Bial chhunga tih tur a sawi tam tak kha midang te nei khan a in ang vek, a inzul vek a, amaherawhchu chu amah ah kha chuanin ruling mla nih ngawr ngawr kha a game kha ni mai em aw tih theih tur a nih vangin mipuite a tla na lo a nia nga tih ngaihtuahna te pawh awm thei a ni a. Chumi piah lamah chuan sawi tawh ang khanin minorities Tamna hi chuanin sum leh pai nei leh nei lo kar te pawh a hlang tih te pawh kha kan rilru awm ta sila tha viauin a rinawm a ni. Tichuan, zpm te kha in lo lawm ngawt ange kan tih kha. Zpm dinhmun hi tunah chuan dinhmun tha tak a ni a, in dinhmun hi a him viau va, chan tha in chang mek. Amaherawhchu kum 2028 General Election ah chuan kan Chief Minister mek Pu Lalduhawma hi kum 79 a lo ni tawh dawn a. Lo thlang tling leh ta ila kum 2033 ah chuan kum 84 a ni ve tawh ang a, tun term tih loh hi term khat bak hi a telpui peih tawh kher lovang chu tih hi ah ka lo rin dan a ni a. Telpui peih zel pawh niin la candidate peih pawh ni ta se ah Chief Minister hi chu a chelh peih ka ring tawh lova, hna hau tak zia leh zin a ngaih nasat zia te ah leh ngaihtuahna sen a ngaih nasat zia te ngaihtuah chuanin ah department Tlema zangkhai deuh te enkawl a, hahdam deuh a senior minister te zinga awm mai kha a duh tawh te pawn keimah pawn ka lo ring a, chutiang dinhmunah chuan zpm pawh hi in ding a, chumi ni vang tuna in hun kal lai hi am taka tha thei ang ber in hman a ngai a ni tih ka hre ta ila. Tun dinhmunah hian Singapore ram ang deuh hian an PM ni thin Lee Hsien Loong khanin a PM nihna kha Prime Minister nihna kha Lawrence Wong-a hnenah a hlan ta a, chumi a nih rual chuanin Lee Hsien Loong-a hi tun dinhmunah hian Singapore sorkar People's Action Party, PAP, ah hianin senior minister a la ni tho va, politics chu a la chawlhsan chuang lo va. Mi chuan ram an hmangaih a, kan party, an party an hmangaih bawk a, an party kal zel dan turah, ram rorelna fawng an chelh leh zel dan turah khanin ruahmanna thui tak an nei thin a ni. Chutiang chu tun dinhmunah hian Singapore sorkarna siam mektu PAP te kal dan a ni a, a vanglai tha chakna zawng zawng ram tan a party tan a hmang tawh a, a hun chawhnu lamah a bansan tawp hmain Prime Minister nihna te an kian ta. A duh ni se chuan Prime Minister nihna hi a la chelh thei, amaherawhchu reilote ah ka tel theih loh hunah Kan ram kaihruaitu tur hi a tuai lutuk ang tih hlauhna te pawh a nei pawh a ni mahna tah chuan tian a awm ta a. Lawrence Wong-a kha Prime Minister a nih tir ta a, amah hi Senior Minister a awm ta a, amah khan a back up zawk a nih chu Prime Minister ni hring khan chutiang dinhmunah chuanin zpm sorkar hianin in party hi thui tak kal zel a, Zoramah kum 20 30 te rorelna siamin duh nih chuanin tun atang hianin Pu Duhawma thlaktu tur, Pu Duhawma aiawhtu tur Chief Minister tur hi in inruahman te pawh a ngai. Chutiang chiah chuanin Pu Duhawma hi ka hmuh dan han sawi ta ila, ram leh hnam hmangaih mi a nih zia kan hria a, IPS atanga remna tur atana rawn chhuah zia te pawh kan hria a ni. Chutiang a nih vang chuan Minister, Chief Minister nihna hi rei tak chelh a tum kherin ka ring lo. Chumi hunah chuan Politics ah la inhman theih lai hianin a aiawhtu tur Chief Minister tur hi a ruat duhin ka ring a. A nih loh pawn term leh te chuan Deputy Chief Minister te pawh neih a duh tawh te pawn ka ring. Chutiang dinhmunah te chuanin ngaihtuahna te ka lo seng ve thin a. Chutiang a nih vang chuanin a hmangaih tak taka Mizoram hi hmangaih tak taka zpm hianin thahnem ngai taka Mizoram tana rorel zel tura duh nih chuanin a dinhmuna hi rei lo teah Chief Minister nihna hi aiawhtu tur te pawh a ngaihtuahna ah chuan a awm tan tawh chuan ka ring a. Chutianga kan kal chhung chuan zpm hi in kal chhung chuan Zoramah hianin rei tak ro in rel theng tih te pawh kha rilruah chuan awm ta se la. Pu Duh hianin a ngaihtuah lawk kha a tul tak meuh meuh tawh a ni. Zpm ah hian kum sawm chhung pawh Chief Minister nih sak thei mah se la a bak kha chu a nih sak thei tawh dawn lo va. Kum 20 30 piah lam Rorel zel dan tur a ngaihtuah nih chuanin sawi tawng khanin an inngaihtuah a, ruahman an siam lawk a ngai a. Tichuan, Minister a neih mek te pawh a in en let a ngai a, an inthlak danglam zel te pawh kha a ngai dawn a ni tih te kha hre ta ila. Ministry rei tak an chelh thei dawn a, chutiang te an ti a nih chuanin 20 28 ah kan inthlang anga tah chuan Cabinet Minister, Cabinet hi in siksawi a ngai dawn chiang sa bawk a ni tih khan sawi ta ila. Minister atan fit tawh lo innei nghal pang mai tun dinhmunah pawh hianin dik tak sawi chuanin Minister atana Zoram mipuite aw em em mla innei mek bawk a, in van nei a, in insiam rem thiam phei chuan mipuite rin in hlawh a leh zual anga chutiang a nih lova tuna Minister ngai vek te hi Minister post term leh 2028 inthlanah te lo tling leh vek ta se in chelh tir leh nih chuanin party chhunga buaina hianin a hmachhawn ang cheu tih kha buaina in tawk ang tih kha a hriat thei a ni. Tun dinhmunah hianin in Minister thenkhat te leh in mla thenkhat te dinhmun hi thlak thleng rawh ti ta se, thlak thleng chak fe fe, Department enkawl se tih fe fe, Zoram mipui te hian kan nei nasa a ni tih te pawh kha hre ta ula, chutiang tura in siam rem thiam te pawh chu a tul tak meuh meuh ang tih te kha in rilru awm ta se la. Tichuan tuna zpm ina Minister leh mla an neih te, Mizoram ina kan neih te hi in tha em em a, hun a lo kal anga eirukna leh thil dangah Inmualpho hun a thleng a nih erawh chuanin hei hi hria ula ka duh a ni. Mizo thalai thil tha duh, rim taka thawk a, mahni kut kawih ngei a din duh te hian Nepal rama an ram thalai ten an tih ang kha Zoram mipui te hianin he kan Zoram neih chhunah hian kan ti ve lo ang tih hi sawi lawk harsa viau a ni. Chu chu kan rilruah hianin vawng ula ka duh khawp mai. Mla emaw Minister pahnih khat emaw eirukna vanga hming hliau Zoram mipui thalai te kut avanga an lo thi a nih pawn Zoram thalai te hianin kan tih chak hi ka ring hial tawh zawk a ni. Chutiang a nih vang chuanin kan ram ina hma sawnna tur atana ram leh hnam tana ti tha duh lo pahnih khat dah that hi chu Zoram mipui thalai te hianin engteh ulah hian kan ngai kher lo mai thei a ni. Kan hringa turaw Nepal ah pawh an minister te kha kut an thlak nasa a ni, khatiang dinhmun kha thleng tura in ti duh nih chuanin ti rawh u, in ngam phawt chuanin chutiang hunah chuanin in thih hunah khawiah nge kan hrem hmun ah nge vanram in kan khai chu nangmahni thlarau nun ni ta sela, chutiang hun chu Zoram ah hianin thil thleng thei a ni tih kha hre ta ula, chuvang chuanin in nun in uluk a ngai a, ro in relna dik leh fel taka in ti a ngai a, Eirukna in hnam hnawih lo ngai a, dik lo taka hna lak, hna chau ṭeh huk, Bavan list tih ang chi te, hnam run list tih ang chi te, Bavan zuan khum a ngai, hnam run zuan khum ngai tih ang chi te kha in neih loh hi a ngai a ni. In neih erawh chuanin tun dinhmuna mla te ngei ngei pawh hi in term neih chhungah hianin in dinhmun hi inthlan leh a ṭha vak lo ang tih te pawh kha a hre ta ila. Kawng dik Minister lo ni zel tur te, mla ni zel tur te an zawhna tur a nih dawn phawt chuan chutiang anga helna chawk chhuak a, dik lo taka eiru te piai hlak tur chuan a hma tawngah kei ngei pawh hi ka tan ngei ka ring. Chutiang khawp chuanin kan ramah hianin thalai te kan beidawng tawh a ni. Amaherawhchu zpm an rawn sorkar hian kan beidawnna zawng zawng chu in la phuhru lo, amaherawhchu term kalta ministry kalta tam tak te ngaihtuah chuan in phuhru a ni. A theihtawp in chhuan a ni tih kan hriat hianin Zoram Thalai te hi kan beidawng lova kan lawm a ni. Hmathlir eng tak kan neiin kan hria. Chu chuni mi ni vang chuanin politics a han zuan luh duhna thinlung hi a lian tawh hle in ka hria Zoram Thalai te ah. Tunhnaiah pawh tu tu te emaw kan han titi pui pawn Zoram politics a zuan luh hi mi hian an lo duh tawh lutuk a. Chhan chu Ministry kal tawh zawng zawng te nen min hruai danah khanin kan bei hi a lo dawng nasa tawh hle a ni tih te pawh kha a lang chiang hle a ni. Insul hnui kan chhui zel dawn a. Duamna kut in neih a, mahni pumpui chang hma in hai hunah ram tan in tlak tawh lo tih hria ula, politics chawlhsan ngam ang che u. Chutiang a nih loh chuan in nunna kha in kutah awm lo mai thei. In nunna kha derthawng tawng tih ka hre ta ula. Tlang taka sawi chuanin mla in in candidate hmasak bera in affidavit nei atanga thlirin kum nga chhunga in hosakna te, kum sawm chhunga in hosakna te hi a thlir let thei, a en let thei a ni. Chutiang dinhmunah chuan RTI hmanga chhui chhuah vek thei, a lak chhuah vek thei. Chutiang dinhmun atanga chhut chuanin in ei ru lo tih hi sawi a har thin a ni. Pu Lalthanhuala khan engtin nge tih kha? Arakan atanga kekawr mawng ṭhet a lo haw, bungraw ngah ber pawh Zawng awm tih chauh nei kha tun dinhmun thlir chuanin an ei ru lo tih har a ni tiang deuh khanin chutiang dinhmunah chuanin in awm a, in ei ru lo tih hi sawi a har khawp mai. Hlawkna te chu in tel ang mla a in ni a, minister in ni a, hlawh in nei a, hamthatna engmaw tawk te pawh a awm mai thei. Amaherawhchu chutiang bak in neih bak tur in neih hi tam tak a awm a ni. Chung vang zawk chuanin Zoram thalai te hi min ti beidawng a, chumai piah lamah chuanin Hna lak chungchangah a thiam zawk a tling zawk la lova party mi leh sa duhsak taka inlakna tam lutuk hianin Zoram mipuite thalai te min ti beidawng a ni. Chutiang dinhmunah chuanin zpm sorkar hianin min hruai luh loh hram kan beisei a ni. Min hruai lut ve zel tho a nih chuanin nunna pakhat nei theuh theuh kan lei hmachhawn hun te pawh awm ang tih kha kan rilru a awm sela, kan invau te pawh a ni sela, a tha turah ngai ila a tha zawng zawkah chuanin ministry kal ta a eiru tih hriat ngawih ngawih te pawh kha Inthla lo ti muang reng reng lo turin kan chah duh chauh a ni. Sorkar fawng chelh leh te in tum a, chelh tura in la zuang lut leh duh te pawh kan ring amaherawh chu chutiang hunah chuanin in ei ru leh a nih erawh chuanin Zoram thalai te hianin tih dan kan hre ve tawh ang, tih dan kan ngaihtuah ve tawh ang cheu kan sawi kha. Pakhat dah that avanga a dang in rinawm phah dawn a, in dik phah dawn erawh chuanin pahnih khat dah that erawh hi chu thil harsa ni lutuk tur a ngai lovang a, thih te pawh kan inthih chilh ve mai ang chu. Chutiang zawng chu ngaihtuahna te pawh kan sen kha a hun tawh tak meuh meuh a ni. Chutiang a ni lova, ram leh hnam hmangaihna nen lova politics in khel zel dawn anih chuanin duh tawk tawh rawh u, in nun ain a tuar hmain. Chu chu Zoram thalaite rilru a ni. Beidawng au aw pawh a ni chu chutiang chu. Chutiang ni lova thih leh dam inkarah kan tih ang chu tia in ti duh anih chuanin eh ti zel rawh u. In thawh rah in tih rah chu in sing veng tih te pawh kha kan rilru awm se tha viauin a rinawm a. Tun tum chu sawi sawi tawh ang khanin mnf leh Congress huat zawng tak zpm pawh lawm hauhna tur awm chuang lo thu kan sawi a nia chuvang chuanin theihtawp chhuah rawh u, theihtawpin hma la rawh u, kan tawiawm zel dawn chu dik taka in tihnaah chuanin opposition pawh in nih vangin kan Tawiawm lohna chu awm chuang lo. Ruling a nih vangin kan oppose ngawr ngawr chuang lo cheu a, kan tawiawm tho cheu. Amaherawh chu chutiang zawn zawkah chuan dik tak leh rinawm taka intihna zawn zelah chuan in hnungah hian kan ding dawn a ni. Zoram thalaite hi kan ding dawn a ni tih kha hre thar turin kan insawm a, kan inngen bawk a. Kumte thar anga January ni sawm chho te kan han her anga party office te pawh in hawng leh ang, thu te pawh in sawi leh ang chutiang hmunah chuanin thurin tlak, pum tlak, lem tlak, ei tlak sawi ro thu dik takin ruling lai pawh bei rawh u. Ruling zawk pawn opposition te pawh dik lo taka rawn bei cheu chuan chhang let rawh u, thu dik takin chhang let zel rawh u. Chutianga kan kal a nih loh chuanin kan ram hi kan siam tha dawn chuang lo a ni ti kha hre ta ila. Sawi tawh ang khanin engtik ni emaw chuanin Zoram politics ah hian ka la lut ve ang, ka la in hmang ve ang chutiang hunah chuan ka ei ru lovang. Politics a kalh hma atangin eiru hi ka tum lo. Chumi nih ruala ka sawi duh erawh chu min thlanna bial ngaiah hianin ka din peih chung chu min thlang tling turin theihtawp chhuiin hma ka lang tih hi keimah pawh ka lo intiamkamna tun atangin a ni a. Engtik ni emaw chuanin chutiang ti thei tur chuan Pathianin rem a ti a, a remrute anih chuanin kan la ti ve ang a, kan la ding ve ang tih khan hmawr te han bawk ta ila, ngai lo lamah te pawh ngai lo ta ila tha viau in a rinawm a ni. Tichuan kan video te min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan sawi a, kumin chu a ki hi kan la sang deuh hlek dawn a, ruling pawh ni se, opposition pawh ni se, thu dik lo dawt nena an thusawi rawn dah chhuah reng reng hi chu na thei ang berin kan rawn Chhang let zel tawh dawn a, kan rawn react let zel tawh dawn a ni tih te pawh kha lo hre ta ila chhang e. Kan video min lo thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a. He kum 2026 hi intan kum tha, malsawm in dawn kum, intana kum chhinchhiah tlak ni ngei turin duhsakna sang ber kan hlan cheu, hun hman nuam vek u le.